lai hian hei Zo market a lo awm reng a nih hi kan han kal chhin ang hei Zo market ei tlang tlang mi dukan e khai tlang mi dukan a lo awm reng a nih hi kan kal ang engtin mai ti ok hei ka pi te pawh an kal dawn a hei dukan ah kan kal ang. Hei tlang mi dawr a lo awm reng a nih hi hei zo market tlang mi dukan lo awm reng a nih hi hei a tha hle mai tiraw a gefen galil aw. A tha e, a pi pawh khu tha e tiraw? Pi pawh a tha e. Nge zawrh kan en ang. E khai. A va ropui e. A va ropui e an te e. Enge hei hi. A tui dan. Min tha lu Ah pa pa pa. Tiraw? Hei khai e hei. An zuar nasa dawn. Hei pawh pang bal a nih hi. Umm boker tawp. E khai. Hei zo tlang mi dawr a lo awm reng a ni e khai in hral thei hmel hle mai a nei a nei tu na chu. Umm an ṭam te. Ê khai hei an dawr luai luai mai duh zawng zawng eng en zawrh kan en ang hei mai ah mau eng lo te pawh awm a nih hi a kim hle mai a hei. Hei kim lutuk heng te pawh awm vek a nih hi ka share aw hei ka share Ka share vek a nih hi. Hetlai hei papawr te pawh India mi ang kha hei awm ve a nih hi. Tui dawn lutuk. Hei bawrhsaia be te pawh awm hei bawrhsaia be te chana te hei chana hei chana te e a van nia a van tha ve kha kha tiraw hei theihai te pawh awm a nih hi. Bal te ui hei pawn hei lei nasa lutuk a van lian em em an tawm chu tiraw ke a nei tu nu ang a tha hnuang a nih kha aw a nei tu pa ang a nei tu nu leh a nei tu pa angin an hmel tha hle mai hei hetiang kawl bahra te hi tui lutuk a maw hei. Enge nei nawk ania tui lutuk hei kawl basa tui ken a tui lutuk kha kha alu te nei vek anih hi hei artui te dal hei nutella te pawh a awm hei chana motor chana te maw a vaiin het lamah hian hei hnah eng nge chhangban chhangban kanna hnah te pawh awm vek a ni hei an ṭam par te an ṭam tak te hei ladu te an hawng lawk ang hei ladu te pawh kha hei awm vek hei ka share vek leh nghal a ni hei jalebi te hei jalebi te pawh awm vek a hei e khai India thil kha awm ve vek a ni ka share leh nghal in maw hetlamah hei sahbawn lampang Dettol te eng nge hei coconut oil te maw. Coconut le awm. Ke ni ne coconut oil te pawh awm hei e tha lutuk hei Johnson baby powder te pawh kha Baby powder le awm. Ke ni awm vek tha ve tiraw a vai Life boy le awm. Umm life boy te pawh e khai haw duh ang vek alawm tiraw hei e va tha ve hei hi ka duh nakhawn hei tha tiraw E a tha a tha. Umm a tha lutuk ka pi pawn hei a lei teuh mai umm. Mizo mizo tawng zawng ka Umm. Ka tawng thei ta hi ei. Aw tawng thiam lutuk. Umm ka tawng thei ta maw. Ka pi hi khawi cheng ngei lo kal kha. Kei e Churachandpur. Ah Churachandpur mi ni hi ka pi hi hei a fel ania. Fel lutuk. Heti lamah hei ball sem te. Umm. Tha lutuk hei enge kha. Hei hei ha hei bepui bepui te bean te maw hei e thei hman tha em chemte te pawh duh tan hei bawkbawn te awm vek a nih hi vaiin a vai vaiin an nei vek a nih hi aw variety store a ni mai a vai vaiin hei naupang lawm pawh kinder te pawh awm vek. Cola te buhfai thlengin hei basmati rice thlengin maw chhangban duh tan pawh hei chhangban duh tan pawh hei chhangban dip chhangban dip sa hei chana te pawh kha nia heti lamah hei mipa tan mipa te a tha hle mai. Hei hei zawlnei Amos zawlnei Amos tih te hi va tha ve a hei e heng te hi tha thei zawlnei Amos a lembi sel a heng te pawh hei lembi sel a siam gada hril pe sak te khumas te pawh awm vek a nih hi hei tawrah te maw e hei mipa tan. Ui bal bal thar dan hi hei hei ui ha hei hi oho hei en te tui hmel dan hi hei sawhthing thlengin a vaiin hei ani hi tlem in tiraw chuan heti lamah pawh hei lawng te nim ki te awm vek hei. In van zuar chikim em hei a nghak tu nu a nghak tu nu pawhin a kinah kan lo kawm lawk a helam hi hei a nei tu nu hi ih sam siam thiam a ni nghal bawk a chuan sam te mit te aw hei a a a teuda maw a nei vek a ni hei mit nen sam nen a ti thei vek a hei pan ve chi sam pawh ti tlawm khawp a ih sam pawh ngil sam sam cut mipa leh hmeichhia sam cut te pawh thei vek a hei in lo pan ve dawn nia aw hei thil pawh nei chi kim khawp mai umm vai nia ti hian dawr nghah pahin hetlam hi ni nghal vek bawk ta a. Heng certificate dawn ho maw heng ho hi ni ta a hei a dawng hnem hle mai a Ravit Asaf chu hei Ravit Asaf chu Israel rama a zirna lian ber an ni ang chu maw tiang chu ni ta a hetah hianin hei eyebrow shaping leh wax ania hetah hianin. Hair dressing a ni ta a hetah hian eyelash chuan hetah hianin hei eng nge hei hi an lo chhiar mai lo hei a van a va han teuh dah a van ngah ve a ngah hle mai certificate certificate a dawng hnem hle mai dawn a tikhan hei hi a ni ta a. A saloon a ni nghal a beauty parlour hetlamah hian dawr a awm nghal bawk ta a a zau a zau tha lutuk a nia tel te vaiin umm khai hei a van an van ngah em hei buhfai bag te. Buhfai bag duh tan te pawh hei a bag in a awm vek u aw dal bag te e dawr dawr puitling tak tak a nih hi lo dawr ve rawh u hei bal pawh hi tam khawp mai chhangthawp te chuanin heti laiah purun sen te maw hei a awm vek a vaiin awm lo reng reng a awm lo e an lo dawr ve theuh dawn nia u. Hei a veng awmna lah hi laili khawp mai bawk si. Oi hei an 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 ṭam a lo thian a, a thian tupa hi kan kawm lawk ang. I dam maw? Umm ka dam e Pathian zarah. Umm vawiin chu hnai kal lo nge hei tah hian dawr a i awm. Mi fa kan hotu ten chawlh min pe. E hei van van nei ve tiraw? Nia ka khaw face call kha tam tawh lutuk a over a. Ah Chawl a ngah tawh lutuk an hotu ten chawl rawn ti tawp mai nih chu maw? A hma khan A van neih thlak a sin. Chawlh min pe tawh a chuan a hun hmain hna tam leh si vang khan min ko let leh a chawlh min pe tha leh a nih hi. Ekhai, hnathawk tha hi chu tiang hi a ni ta a. Hnathawk tha kar kar kha khat khatin khaw fresh khan engzah ni khat leh chan ve mi kha? Aw a a thawk tharin ni khat leh chan ve an nei a keimahni ho chuan a ni khat an nei a keimahni ho hian ni khat leh chan ve. Aw khatin ni khat leh chan ve chawlh Kan nei ta a, khami kha khawl khawm a hmang miah lo nih chu maw? Kum engzai thawh tawh i hnathawh na? Kum li. Kum li chu hmang miah lo ta, a ngah tawh lutuk khan hotu ten, an hotu ten chuan an hotu ten i chawl kha lutuk chawl ve tawh rawn ti tawp mai nih chu maw? Pathian zara hrisel bawk a, a taima bawk tihna a nih chu tiraw? Ani a Nofa Galil khua hi ni tiraw? In engzah vel nge awm? Mizo maw? Aw. Tunge Mizo hi in za thum vel kan ni. Ehe an van tha hnem tawh ve. Aw Manipur ho hi ka rilru in sual loh chuan in za ruk bawr vel. E ekhai nih chuan in sang khat in tling dawn nih chu tiraw? Aw dawn tawh e. In nei thar neuh neuh te nen. Aw Israel ah chuan Benei Manasseh khawpui a ni tawh mai. E a van tih chi. Dawr siam pawh hei a tih chi khawp mai a nih chuan tiraw? Dawn a na. Mahse kan hah ve thei lutuk hei ti hian nizan Nia khatiang khen te tiraw. Tel Aviv ah kan va kal a, zinga kan chhuak kha zan dar sawm pakhat ah kan thleng. Ehe ni ta tangin Tel Aviv darkar engzah tlan nge? A rei lo a maw tlan chhung chu mahse in lak hei chawhmeh lak khawm chhung vel a rei ve a. A tih a tih ve tham fe ni dawn nih chu tiraw. Mahse eizawnna awm hi chu tha ve lawm. Hralhna tur te awm ve chi chu tiraw. Chuanin kha mi kha engti ngei tih dawn hei hi e paih tur a van ui awm ve ar ar nei te tan te tiraw vawk te kha han vulh ve thei la chuan vawk chaw te khan a van tha dawn aw ekhai ti hian paih tawp paih tawp a ni mai a a ui awm hle mai a kuang te kha bai theih se tiraw umm tawp e kan inkawm leh zel dawn nia chhung lam saw kan la leng e aw phawt a an teuh da te pawh. Hei awm vek a maw? Hei a neitu nu ber hi a buai. Aw hei dawr certificate te pawh awm vek a. Dawr hawn phalna. Chuanin aw dawr hawn phalna a nih chu maw? Israel raman hetiang dawr lo hawn ve thei te chu van tha em hei hetlai te pawh hian cash root ih ka share certificate te pawh awm vek a ka share dawr a nih chu a hrisel that leh that lo te hi Rabbi rual kha Rabbi ho khan an check ta a. Ih dawr hawng tlak an ni em tih te kha an an check ta tah chuan hawng tlak an ni ta hei dawr hawn phalna te an lo pe ta nih chu maw a tha hle mai hei dawr nghak tu nula pawh dawr nghak tu nula pawh hmeltha a hei hi tunah pawl 12 a zawh hnuah khanin enge aw hei pawl 12 a pass zawh hnuah khanin Israel ramah chuan pawl 12 pass hnuah hianin Pass zawh vel hian a duh in sipai an kal a, a duh in chuan national service duh zawk zawk khan thlang ta a, amah chuanin hei damdawi in lampangah a thlang a, chu pawh chu hei kum thum tiraw Didi? Kum thum tiraw i tih kha? Eh kum hnih a zo tawh a chuan tunah hianin a thil zir tur eng nge training dawn tih te inngaihtuah mek a hei nula fel ania hmeltha bawk. Dawr aw dawr pawh amah vang hian dawr pawh hi an kal deuh sup in ka hria a hmeltha bawk sia heta hei a nu pawh buai ngar ngar a dawr dawr kai tu nu pawh buai ngei mai hei vawiin chu inhralh ni ni hrim hrim a tiraw hetlamah hian hei umm hei an lei ve dial dial mai a hei a lun ve ania lo kal ve zel rawh u. Hei nula hmeltha deuh pawn a lo dawr a nih hi hei. Hei ka pu hi kawmna hun kan nei lawk ang. Ka pu inkawm lawk ang hmiang. Aw, han inkawm Ei dawn hming te ila. min lo hrilh a, eng khawi atanga kal nge i nih, eng kuma kal nge i nih tih te maw? Mizoram atanga lo kal ka nia. Chuan kan awmna khua chu Bil khawthlir a ni thin a. Bil khawthlirah chuan Pu Ramnghaka min ti a, mahse Israel kan han thlen chuan Pu Baruka ka lo ni reng a. Pu Baruka hi chu i lar, aw i lar ve hrim hrim a maw? Chuan ka fate hi Mizoramah hianin paruk an la awm a, Israel ramah hianin pahnih an thleng a, nupui neiin a naupang ber Yaakov-a chuan pa pakhat tunah hian an nei ve a, a dawttu Bena chu Aizawla khazan thin kha nia, chuan tunah hian fa palina an pawm ve tan mek a, chuanin hei Israel kan thleng a, kan thleng lovang tih hi hlauhawm tak a ni, a chhan chu hei a keini engmah thawk thei tawh lo pawh sorkarin Pawisa kan ei khawp teh meuh meuh hi min han pe a, tar chawmna kha. Mizoramah te khan chuanin chawmna pawh ni lo. Chuvang chuanin helaiah chuanin kan ei khawp a, haw duh lama kan fate, Mizorama kan fate kha harsatna an tawh te hian kan han pui ve thei zel thin a. A ni, anmahni chuan lo kal ven tum nge engtin nge? Hei, an lo kal dawn hnai hmelin ka hria, an committee deuh tluk tluk mai a kalna tur ni hmiang ka ti deuh mai. A van lawm awm ve tiraw? Chuan keini hi 2017 ah Israel hi February ni 16 ah kan thleng a, chuan tun hi kan la awm thleng ta a ni. A lawm awm hle mai. A ni, i fate heta awm pahnih khanin Pathian thu te khan zir tlatin ka hria. Aw, Yeshiva lamah khanin an tia an bei ve nasa mai a hei. Rin ai tak chuanin keimahni chhungkuaah chuan an hman tlak kan tia kan biak rawn ber te chu an ni a. Tin, ti hianin Torah zirna te an lo tih tak zelah chuanin tawng te pawh hi an han lehtir ve zawk zawk thin a, chungah te chuanin aah rinaiin an daihzai ve dawn riau mai. Umm, an fel. Ka lo hriat danin maw i fate pahnihin fel lutuk a, ih Pathian thun zira mahni zuk leh hmuam pawn ti lo a, Aw, ti lo ve ve. Fel deuh tih khan ka lo hre hrim hrim a. Chuanin a nih leh hei ih Menashe Bazar Zo Market hi enge i hmuh dan te a tha dawn riau in i hria em? A changkang tulh tulh mai a, a pantu hian tam tulh tulh mai a, a khar then leh rih tur emaw ni ka ti hial mai. Pathian zarah hei Israel ramah te tiraw kan keimahni hnam ngei dawr te a lo awm ve thei a, a lawmawm. Nia, keimahni tawnga kan han indawr thei te hi A hlu lutuk a, dawr dangah te hian chuanin tawng dang thiam a ngai a, dawr dang a nih ang khan helaiah chuan Mizo tawngin a indawr theih vek a. Amaherawh chu an dawr nghaktu nula hi Mizo tawng hian a tawng tha duh vak lo va, a nui suk a tawk a ni mai, a hmel hi ti tha em em a. An dawr nghaktu nula chu saw saw ta saw saw lo nui san san mai a. Aw tikhan a hmel tha teh zuk a nia. Nia, i ti hianin vawiin hi bazar ni ve deuh ang. Aw, bazar ni hi ni ti tin mai a ni. Helaiah chuanin bazar ni bik a awm lo, chawlhni bik a awm chuang lo an ti ang deuh kha nia. Bazar ni bik hi a awm lem lo. A nih chuan tlai hian hei khiti lama kan thlai duang te kha a awm ve vek tih nan maw? Aw, hei rin aiin a awm kim phian zel mai a, a mak khawp mai. Pangbal an ti, a anṭam an ti, anṭamah pawh A eng eng emaw a tam lutuk a, a ei tur hi a tam lutuk a kan in ei seng lo a, kan in ei thau a, a khai ei tur hi a tam lutuk a ni mai, Mizoram ngaihawmna tur reng reng hi a awm lo. Israel ram hi chu tha a ni tiraw? Ram thianghlim a ni ang ngeiin. Ram thianghlimah hian zawng inkhawm te kan han tia Pathian hming fak leh chawimawi a han awm te hi a nuam bik a, kal vel te pawh a awl bik a, kilome Aizawl atanga Silchar inkar ang te hi darkar hnih thum lekah kan thleng mai zel a. Kawng a tha bawk a. Kawng a that zia chu tihian han sawi leh ta ila. Thingpui no hi kengin la motor chungah duh hun hunah hian a in thei a. a fawk baw ngai reng reng lo. Chuvangin motor chuan te hi nuam bik a nia. Tleng zal zal mai a ti rawh. A tleng deuh zal zal a han sawh beuh beuh te hi awm lo ti rawh. Bus lian pui pui te hi nu hmeltha deuh deuh te hian an lo khalh a, an khalh thiam ropui mai chiah. A chuan te hi nuam a nia. A inchhir eng awm loh khawp mai tawh. Kan han chuang hi chu kan khi vur vur mai ni. A nih leh a mihring mi cheng Israel rama mi cheng te eng nge hmuh dan le? E khai, Israel ram hi chu ram thianghlim a nih angin mihring hmel te hi a thianghlim hlarh mai a, a hawi hel vel leh chet vel reng reng te hi a duhthusam hi ni vek mai nia lawmawm lutuk. Chuvangin e kan lo thleng lo palh palh ang tih hlauhawm a nia. A lo la thleng lo te pawh khan lo thleng ve zel teh u. Helai Israel ram lo kal aia baka Pathian ram hi a awm lo va. Chuvang chuanin aw chutah kan la chawl ve anga Israel tlang thianghlimah chuan tih hla te kha a va in sa lo ila, luh ve hi tum ila. Aw Jordan lui kamah ka ding a nghak hlel takin ka thlir an tih te kha. Kan tui in te kan inbuakna te kan mawng silna te nia, chuvangin engkim mai hi kan hausa vek ringawt mai ni. Chi lah chu luipui kamah hian a vum in a vum thur mai a, a tumah hianin kan va rut ve peih lo min an ruh tawh hnuah pawh kg ah cheng khat vel bawrin kan han nei a. A van neih thlak khawp mai tiraw. A van neih thlak khawp mai chi ngei te hi a hlauhawm lo tak tak a nia. Aw eitur ngei a thih te hi Hlauhawm lo. Tin, kan awmna lai tak te phei hi chu hei indo te pawh in hria ang a, Israel ram chu a buai em em a ni te in ti ang a. Mahse, keini hi chuanin thlawh theihna ri hi kan hriat a ni mai a, bomb ri leh silai ri leh engkim mai hi keini tan chuanin a bo vek a. Inkhawm te, sikul te leh hnathawh te engkim mai hi a kal pangaiin a la kal purh mai a ni. Ngaihtuah awm kan awm lo Pathian zarah, Israel te Pathian lal zarah. A ni leh sawt lampang, hmar lampang Hizbullah te kha in hnaih ve viau lo mi? Aw, keini hi chu ram laili ah kan awm a, chuanin kan pu Josepha thlah te khan nia ram laili hi kan ngaina riau. Ni e tiraw. I Mizorama kha hriat dan kha chuan Mizo kal thla ho kha chu ramri ah an dah a tih te kha nia tiraw. Ral hmatawngah an dah ten te silai kak thiam lo le sipai pawh ni lo kha engtin nge maw ral hmatawngah hian min dah rik ngawt ang le? A khatiang te kha kohhran lian pui pui te hianin mi sawi thaih nan ten an hmang a, a dawt zia hi tunah chuan kan hria a tin bakah kan sawi belh leh duh chu a Euphrates lui te kha a ka nge ten te a khai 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 dawt sawi hianin kohhran ram hi lak tum teh suh u. Chuvangin a dik hi kan hria hei Mizo kan nia, kan hria a kan hmu alawm mawle. Tunah te phei chuan fur chhe lai a nia. Chuvangin a kang te hi zawng a kang mai lo vang. Ni e. Tawp i hun tha deuh min pe a kan lawm lutuk aw. Aw a lawm awm e ka lawm e kei pawh. Kan inkawm leh zel dawn nia. Awle. Rabi pa pawn Thil zawrh ho hi a ka share tha nge tha lo tih te i rawn Ding hi sin a ding kha. Ei tlakin a thianghlim tha em tih te a rawn check a ni a check tu ni ta a hei thil zawng zawng hi hei ti hian a vaiin a rawn check ta a heng zawng zawng hi ei tlak tiin ti khan nitin a rawn check ta a ei tlak lo te a lo awm palem hriselna tan a pawi palem tih te kha a rawn check ta vek a saw saw. Rabbi a check tu pa a ni ta a, chuan a vai sawn a rawn check a nih chu. Israel ramah chuan thil eng nge a thi tawh te lo an lo zuar palem, hriselna atan a pawi palem tih te kha han a rawn check ta char char a. Chuan hei heng ho zawng zawng hi ih a ei tlak mihring tana. Hriselna atana pawi lo tih vel vek kha a ni ta maw? Chung chu hei vain saw saw a rawn check tu pa nih chu. Shalom! Shalom. בואו אני אראה לכם סיור עכשיו, בחנות של המשפחה. וואו. קודם כל, קודם כל תסתכלו את כל זה. וואו. מגוון עוגיות. וואו. וואו. יש לכם פה מלבין קפה, מי שלא רוצה חלב. עוד קצת פרינגלסים למיניהם, גדול, קטן, וואו, טחיני, מיונז, כמו בכל סופר, כמו בכל סופר. מה זה בהמשך? מסכן, מסתכל עליי. Lo dawr ve vek dawn nia u aw in vaiin.